buiti apa lo ho to ni hi kano te kha office lani lo felem fel lutuk pa chhun nga le kha la thiam don nya no sem pian thale sel pa ngai thap pa ngai taka school lu thei no pang ti zinga hian inga busa thian zirna tak tak le thuak man rim ngai chi a har satna an nei ani ti zir chiang mi te chuan an hu chhuaka atlang pui thu in heng no pang te hi school an lu nuwa chia hian ri ru le thuak lama har satna an nei ani ti mu chwa thin ani a an ril ru an sorbing theilova thu an vanin an sherei theilova tong lama har satna an nei china an zirlai pui te singa nufual bik an ni chin ma se school kalruan mi wan lo ni to chuan en kol na mu mal tak tong turin alo tlai hle to chin si ani he har satna nei te hi ahun taka ho chuan nia en kol an ni chuanin sutakin ma an son theya tin ni pa ngai ang taka po an chuak theya chuwang chuan no pang sung sung te hi an lo piana tamdo ina changa an chua ma inimo an chua nuwa hetiang nam enkol thiam bik child neuro development and rehabilitation specialist te hi na entir nge tu ni Child Neuro Development and Rehabilitation Specialist Rondutan, Child Center for Neuro Development and Rehabilitation, Aizawl Adventist Hospital, 7-day Tlang, Vivacon, Aizawl, Specialist Dr. Joseph Parakia, Ronthei ni e, Ronthei hunte, Sunday niya, Tlaidar Kadachanga Darukhleng, Monday le Wednesday niya, Zing Dar Sariya Changa Tlaidar Kathleng, Tuesday le Thursday niya, Tsundar Sompani Achanga Tlaidar Rukhleng, Tulbik Thila Chuan Friday niya po, Biaglogin Ronthei ani e. Shijiang Du Tan phone number 2340326 mo 2341544 office un chungin zofia thei ani e